Thil Maklor Khom episode 81 Thalak Makle Lau Pakwana Tuya Tha Chung ko pakhatchu picnicin Malaysia ram tui kho thlaum na nuam takan kala he hmuna hian thla an la nuala thalak pakhata e ro chuan an tum lo tak mai thil an hmutatlat mai an fanu in tui bula thla alakna an han en chuan tui chunga chuan mihring thla niawm tak var deuh sung mai chu alo ding ve reng ti an hmua hemi ta chung kwa hian he thla an lak lai hian tuma an hnunga an hmu lo thu an soya he thalak hi internet upload ni in chuta he thalak en tu zinga mi he hmun in ti hre tak chuan helai hmun tui kho thla hi a hran ngei thu alo soi ve boka he hmuna hian tui tla a thi anom nual to thu le chung thi ta tharau chuan he hmun hi an chen chil nia an ngai ti thu aron soi ve ani pariat na birthday party lau watch chung kwa te chuan an in hi a sang nin an ngai thina an nu ber phei hi chuan nu ti a ko ri a hriat thin thu le a ko tu la a fa te an ni ngai lo thu a soi hiala tin an ina hian engemaw hi an da lo na hmuna te hian alo le thina heng wang hian tharau be thei nia in soi medium te po an lo ko hial to a chuan mi ko chuan he ina hian no pang thla thu po alo hril to nge a ma se in chu san ngot chu an tum bik lova tin chu thla chu ataka an la ton chi alo awang le an oi lu tuk chi alo nen in chu san na ta nem chuan tin an lui te zela tum khat chu an fanu birthday an loma an rinang ngei chuan tharau chu a omani ti an hu chuak ta ni anu berina fanu birthday cake a keng lai chu an pa in thla alo lak saka te chuan an hnuwa thalak an han en let chuan an hma dar thalanga chuan an nu bula chuan no pang thla niawm tak hi alo lang kiau mai ni ti an hmu ani mak kan ti ngei mai an fa te thla dar thalang alang aniang han ti don se an ni la chu an thukim thap mai box si a an rinang ngei no pang thla chu an ina alawm ngei ni tura an ngai ta ani pasari na no pang hnunga mai he thalaka hian no pang te hi a hlim hle ti a hriat theya anin chunga savanal tak mai ron thlok luta apa chuan chu sawa chu man fu thei hlo maya ti chuan he no pang hian thalak pui adu tlata heti hian thla alak pui ta ani ma se anuwa thalak an han en let chuan maktin an hlau chiang hle mai he thalaka no pang hnung lam han en hian mi tu emo lu alo lang reng mai ti chiang takin a hmu thei ani a hmela lang chi alawa a thla tang hian mei chia ni duam takani he mi te chung hian mak an ti hle a he thla an lak lai hian an hnunga tu ma anom lo thu an soi box si ani an hril hai hle ani parukna mei che thla kum sang kha jakwa somni khan William Hope chu alar hle a he pa hi tharau lam thil mita hmu thei lo chu thalak manga la fu thei nia hriat lar ani a he thalak po hi kum sang kha jakwa somni a ala ka ni a nupa upave to lampang thla alak saka he thalaka hian chiang takin meiche pakhat alu leisa in khu niom tak chuan in kara hian aron lang hlol mai ani hetiang hian an chung te thi to biak po emo hmu le tumin William Hope hi an pan thin ani pangana mithi thalak pui Victorian era anti kumsang khajariat somthum pasari tanga kumsang khajakwa pakhat hun lai vel khan England a khuan mithi to ta thla angya langana lak pui an war hle ni turani an chung te thi to thla an lak pui fo maya heng hun lai te hi chuan thalak te awanga thla du duwa lak thei mai alo ni lo bok nen thalak te phei chu an hlut thin hle nge a an chung ko zinga mi an hmangai takte an thi hian a hriat reng nan ti in an chung mithi to te chu thla an lak pui ho thina an thalak nei chun po ani chok thin ani he thalak po hi an fanula no pang takin athi sanawangin anu le apa te chuan ama hriat reng na an du awangin ti hian an fanu thi to chu lai tatin thla an lak pui mia mai ani khang hun lai te kha chuan ti om lo le thil nuam lo lama an ngai te chiam lo ni in alang palina hospitala thalak mak he thalak hi he hospitala thok nurse pakhatin an CCTV in alak fu atanga thla alo lak chhon vele ania he thalaka hian thladum de urun mai kun deuh koi soi tak maya damlo pakhat chunga ding niom tak chiang takin alang ani video hian nurse hian ram huai ninge ye hriat chu
he dam lo chunga kalkual ni om tak hi a hmu awangin rang takin thla ti hian alo la ani ti chuan he thlalak mak tak an hmu hnu lok hian dam lo hi a thi zui bok ani pathumna Waverly Hills Sanatorium thla Waverly Hills Sanatorium Kentucky mi hi khovela po dam lo enkol na hmun hrang ni an soi thin ani a kumsang kha zakwa som khan hon tran ni in he hmuna hian dam lo na tak tak abikin TB nat na veite an enkol na sa hle a ma se TB dam doi mu mal mu chu alani lo wangin he hospital tang hian an thina sa hle ani tin he hospital a hian soi neu anin enkol dana po phalchin baka in enkol po om thin ni soi ani a heng TB nat nei ho zinga hian za apanga vel chau anti dam ni a soi hialani an soi dan chuan dam lo thi te hi he hospital a hian sangriat chuang lai an om an tia chung mit thi chu an tam em awangin zone vel a boi thlaka mit thi te chu building a lak chuana tan atleng thein siamin chuta chuan mit thi ruang te chu an tleng chhuah tir mai zela he an thil ti dan hi rei fe an thu phialani anua ti binat na damdoi an hmu chhuah tak hnu chuan he hospital hi khar ani ta ani ti chuan he hospital a thita te hian an khar hnu hian he hmuna hian an tharau la chambang an om ni a hriat ani a ti chuan hospital sang berpol an ti ta hial ani heta zinga lar berpol chu Mary Lee ani a ani hi nurse ni in he hospital a thola hian natna avei ve a chumi pialama an doctor zinga pakhat laka fa alo pai bok nen heng zong awang hian ril ruha chu he hospital room number 502 a chuan aloin khai hlum taringot mai ani arwang la hi an hmuhar hle a he thalak po hi chumi nurse Mary Lee thla ni a soi ani a he hospital a hian a thla hi ala om reng ni a soi ani pahni na thlan muala no pang thla he thalak hi nu pakhat pian rui thalak fu ani a kumsang kha zakwa somli khan Andrew chuan afanu thlan Queensland thlan mual Australia mi chu atlo tumin he thla hi alak ani a afanu thita hi Joyce ni in kumsom pasari mi chau ani na boralani afanu thlan hun thla alak hian engma danglam na hrelo ma se in a ho hnuwa thalak an siam tir chuan maktak main mei chano pang niom tak he afanu thlan chunga lo thureng mai chu chiang takin alangani Andrew hian tunge he no pang hi ti a hreder lo maya afanu no pan lai mela ni boxi lova ti chuan thei to pin a chuya an thil mu chhuat tak chu he afanu thlan bula hian no pang pahni thlan lo om renga chuta no pang thita pakhat jok chu ninge in a hreta ani pakhat na no pang trap he thalak hi engtika mi nge ti le khoi hmuna mi nge ti hriat hlei thei ani lova internet a aron lar hluai mai ani he thalaka hian hmeichhe thian rual ni om tak chu bathroom a lutin dar thalang ma anin siam mal lai alanga ma se an zinga hian hmeichhe no pang thla dar thalanga hian alo lang ve reng ti ero an hre hau lo ani he no pang hi en chian chuan alung oi lo ani ti alanga atap ninge in a hriat ani akut pahni chu vot ti ni om tak hian da dunin alu bula ada tinama hi a hu a ang hle bokani arat thak na em chu dar thalanga alang chiang hle a dar thalang lo ai ro chuan alang der lo ani ti chiang takin a hmu thei ani lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya